Ole ole to channel min lau thlir sak tu te in jiba in chibai ke buk chewa channel te lul te min lau thlir sak thina wangin kalome hei va in chu tumbu hei ka chhum min sa a hei kronda a tumbu chhum dan hi ain anglawa ke chuan in tui da ya tumbu kha ka thlaka chuan chi ka ala ka chhuang mina chuan ka sora ka sor deuh hlek a ti hianin kalo da a va in chu hei chawchi hi chhibung an tiang chi khania chhipui ani lawa hi ka kang min sa boka chuan hei saw thing tereuh te purun sen purun var chi ania thak lavin kalo siam don ni ti hian saw thing hi kan deng ma sapot anga saw thing kan deng ma sapot anga saw thing kalo deng zo ta a ta hian ka da anga purun var kalo deng lenga purun var le saw thing agati purun var le purun sen vela tam hianin a tui du a ti hian hei hi ka rod le don ni kan purun var kalo rod zo le ta a tumbu hi a hrisel em a ti sen var tla chan tan te ti sen siam tu that tak ani a thatna dang pawh anga ang chumi wang rawt pawh chuanin a tha em ani chuan purun sen hi a then hi ti hianin rod lovin ka telanga a then hi ka rod ang lo rod zo le ta a chuan hei chi ta hala ama an china moto tel du ka chuan an china moto en tiranga tun chu simple dewin ka lo siam don thak lovin ti hianin kan chaw pawlh ve deuh tawnga hemi bawl steel ka man kherna chan hi chu tel sa kron lei dona chuwang chuanin thor hek hoki mangila nakina kan tau zo huna kan bol zo huna du le kan chhopna tur thlenga khang kan da chuak le mai zo kanga tui don tukani chuan hei hi ka deng le do ni ga ma se tun tum chei chu ka grind anga ol samarang zo ka kalo tilang lo mai don ani kalo her zo le ta a hei ka her zo vek lawat a thena zar chau kha ka hera ari ma tui ve chang e chaw chi hi chu khan kan lo ti hian tel ka chuang mek a karon lei don ni hei hi den lo hi ti hian tlem te ka tel boka tel ti hian karon lei don ni lo in jing ro o marcha ka tel don lo ka ti tak na nga hei hi marcha pui hi ka tel chhuan la chuan a tel tirim tui turin purun aya ka mang dona tel sa khang ka thla ka nga te chuan karon lei lut don ni tel sa khang ka bal telanga mo ti hianin marcha ka wa ut angai chang lawa lo lei lut tang rin tu to yang kan chaw pawlh lenga
Tumbu hi chu thil chi hrang hrang a siam chawhmeh chi hrang hrang a siam dawl ve tak mai nia a rem te nga a siam dan chi hrang te hi tama vairama punia lekha sira kan pa online kan ho kum thum Mizoram kan ho to lawa karon ho chho khutlai vai reng te kong sira tumbun zuar ka hmu kha kalom lu tuk ka hlim lu tuk Mizoram chung kan han rap ka hlim lu tuk kha ka hnuk te kha ula tumbu hi chu ka favorite ve nia hianin a chei mawi nan han tel le bawk anga alle allo kan e chinang al tok cha ka video top thlenga min lo thlir saka wangin kalo tilang lo thina hei ka video top thlenga min lo thlir saka wangin kalo me bye bye chei tu vek ulia